Vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka chhuk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a sufai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. Party hrang hrang te media an chak a, Tunlaiah WhatsApp leh eng emaw YouTube te an tia, an nih loh ang leh an nih ang tlem tlem an rawn pho lan hian mi thenkhat te hi a hneh mai ang tih hlauhna erawh chu ka nei a. Chuvang chuanin kan hotu ten sorkar an lo chelh tawh a, kan ram leh hnam tan thil tha an lo tih tawh tam tak hi Tuten amaw engmah ti lova min sawi thinna te awih tawk an lo awm avang hian kan thil tha lo tih tawh te hi thangthar zawk ten an hriat tur atana sawi chhuah fo erawh hi chu a tulin ka hria a, chutiang tur te chuan ka ngaihtuahna ka hmang a. Hmanni ah WhatsApp pakhat hei kan Senior Vice President zahawm tak hian min rawn thawn a, chumi ah chuanin Hmana Vairengtea inkah lai bawr leh vel leh ramri buaina chungchang mnf hoina kawng chhe te te an laih an laih zat an laih kum tih bawr vel an rawn tih duat duatna hi ka hmu a, min rawn thawnah khan a tel a. Khalai inkah lai bawr vel an rawn tih lan leh an thil tih tlem azawng te rawn tih zawk zawkah khanin keimahah hian min deng deuh zawk hi a awm a, helai chu Ka chhan lenna pawh an nuih an nuih za thlak na nge tih kha a nia, an nuih za thlak hi ka ti ve a ni, kan kawm chak te khi ti mai ang, hei a hriat thiam theih zawngin. Chuvang chuanin ramri chungchang te, Referral Hospital chungchang heng vel bawr hi tlem te te hi sawi fiah tai la a thang a tih hi ka ngaihtuahna a awm a, chuvang chuanin ramri chungchang hi Tlemte han sawi ka lan hmasak ka duh chu kum 1975 ah British ho in ramri min siam sak tih kan hria a, chumi chu Mizo Lalte nena inrem siam tawn thutlukna thuhmun neia kha ramri kha siam a ni a, chu chu British hunlai daih a nih chu. Chuta an ramri siama chu Sawtah Bagapiah Dolai Police Check Post bawr vel saw a ni. Chu chu Mizo Lalte leh British hoin Mizoram tihna ramri awm chhun a ni an ti a. Chumi hnuah chuanin 1933 ah ramri an rawn siam tha leh Mizo te hriat lovin chu ramria chu Vairengte khaw chhungah khuan a khaw hmawr In thenkhat chu Kachar lamah an dah a ni, chu chu 1933 a ni. Chumi lo kal chho zelah chuan a tawi zawngin 1971 ah North East Area Reorganisation Act an tihah khan chu chu an rawn pawm a, mnf leh India inremnaah khan chu bawk chu an rawn pawm leh a ni. Chuvang chuanin mnf leh India inremna ramri an rawn pawm a kha chu Vairengte khaw hmawrah Vairengte veng thenkhat phei chu Kachara dahin a awm a ni. Chu chu inremna an rawn pawm a ni. Hmanniah Assam khuanin Assembly Session an nei a, March ni nga ah khan. Chumi Assembly Session an nei ah chuanin Assam-ah khuan Assam Border Protection and Development Department hi a awm a, chuta an Minister chu Atul Bora a ni. Atul Bora'n zawhna a chhanna ah chuanin tunah hianin Mizoram Mizoramin KM 3675.78 hi kan ram an luah a ni tiin Assembly session zawhna Minister hian a chhang a ni. Hemi a chhan theihna chhan chu kha mnf Accord kha Assam hian tanchhana an hman tlat avangin tuna kan ramri anga kan neih Vairengte khawhmawr Khung lai zawng zawng khu Assam ram nia an ngaih tlat avangin Assam Minister hianin Mizoram in KM 3775.78 hi min luahsak a ni tiin an Assembly session ah zawhna a chhang a ni. Chu chu kan lo hmuhin ka ring a, kan hmuh tlan ka ring a, chanchinbuah te pawh a chhuak a nih kha. Chuvang chuanin mnf hian ramri chungchangah hian sawi tur an nei lo tih la chu kan kan sawi sual deuh mai thei a, mara chu tu pawh hi sawi tur in nei lo tih la dawt atang tlat thin mihring hi kan tam ve em a Mizoramah hianin chung chu kan sawi kep thei lo ang a. Chuvangin ramri chungchangah hi chuanin Accord, mnf leh India Accord ina an ziah, mnf ina an rawn hawn puia hi chu tuna kan ram leh hnam kan thalai tena an pawma chu a ni lo a ni. Mnf an han sorkar a, heta Accord a an lo ziah tawh ang hi tan ngam leh si lovin tunah pawh hian an thutlukna leh an naute hnena an inzirtir thin leh an sawi fo thinah chuan Kan ramri chu 1875 a mi kha a ni hi an ti tlat thung a, mahsengin ziaka an pawm erawh chu helai vaireng te dai hnai mai hi ni tih erawh hi chu kan hre tlangin ka hria a. An sorkar lohna hnuaiah vawiinah zpm ten Assam sorkar te nena ramri an han sawi hi chu a inhmeh thlap zawk a ni. Mnf tanah hi chuan ṭanhmun han inrem fel leh chhung hi a rei deuh a, tin, ṭanhmun dik tawk lo a ṭan hi chuan huai te hi a har a, an tan hian huai hi a har dawn em mai a, vawiinnia zpm leh Assam sorkarina ramri chungchang an sawi te hi a inhmeh hle in ka hria chu chu kan sawi kai duh a. Tin chu a court ah tho chuan pawi tak mai pakhat hi a awm a, anni hianin a zat ve hian an sawi thin a, Article 371 371 A kha Kan en chuan Nagaland tana ziah a ni a, Zi kha Mizoram tana ziah a ni a. Zi A ah khan eng emaw chen Nagaland ta ang ang kha kan ram atan ziah a ni a. A chapter tawp lamah khanin leilung hausakna leh thing leh mau hetiang hausakna, lei hnuai hausakna Lak chhuah ah chuan Nagaland ah chuan anmahni state ta a ni ang tih ziah tel a ni a, Mizoram mnf leh Assam Accord ziahna ah erawh kha chuan chu chu ziah tel thlen a ni lo a ni. Article 71 G sawi chungchang ah hian helai hi kan sawi hmaih fo thin a, A bik takin kan kawmchhak te hian an sawi hmaih lui ve fo, an sawi thleng lo thin a ni. Sawi thlen ngai leh a pawi lai zawk bera chu kan chanvo atan tunah entir nan lei hnuai hausakna te hi han la ve chhuak ve ni teh reng pawh ni la kan chan atana dah a ni lo. Nagaland ah an agreement ah chuan an chan atana dah a ni. Chungte chu Kan hriat tulin ka hria tin, helai hi keimah sawiah ringawt hian in an awih lo palh a ni maithei. Chhan chu political party ina party office a kan han sawi te hi chu mi tam tak hianin tur rengah hian an ngai ve palh thei a. A hrechiang duh tan chuan Pu Lalfakzuala kan IAS retire Chief Secretary te pawh rei tak lo ni tawh Lehkhabu ziah autobiography Ka hringnun lehkha phek tih phek 332 atanga 335 ah khan fiah takin helai chungchang hi a ziak a ni. A chhiar duh tan chuanin chhiar thein a awm tih kha vawiinah hianin kan sawi duh a. Chuvangin ramri chungchangah hi chuan keini hi a sawi tur nei awm kan ni a. Pathian leh mipui te zarah kan sorkar leh a nih chuan theihtawpa hmala theitu tur chu kan Congress party hi kan ni tih hi kan rilruah pawm thain ka hria a, chu chu kan sawi tel duh a. Pahnihna chuan Tuirial Hydel Project hi tunlaiah kan hotute paw'n kan sawi thar leh khawp mai a, kei pawhin chu chu a aia bul deuh hlek zawk atanga han sawi chhuah thar leh tulin ka hria a. Hun ka nei dawn tiin tih ka hriatin sawi tur ka inbuatsaih a, tlema ka hriat fiah loh lai awm thin keimah leh keimah ka inhnial deuh thinna lai te pawh hi kan inzir chhuak leh deuh a, kan hmu thar ve leh a kei pawhin kan inzir thar ve leh zel a nih chu. Tuirial Hydel Project hi vawiinah chuan kan hre theuh a, kan ramina project kan neih electric current kan neih that ber te zinga mi a nia, a dang hi chu mi set atanga kan lei te a ni hlawm a, a dang neuh neuh te hi chu tangkai ve tho na chungin tuirial ang taka neih that leh tangkaipui hi kan nei lem lo tih hi kan hre tlangin ka hria a. Tuidel tui hetia ka sawi rual hian ramri kan han tih te tuirial amaw nakina kan sawi leh zel turah pawh kan sorkar laia kan hotute hmalakna tha tak Kan pho lang a ni tih kha kan rilruah awm tel se tha tel bawk in ka hria a ni. Tuirial High-Level Project hi kum sangzakua 96 ah Central in Vaibel chhe 396 min pe a ni High-Level Project thawh nanah hian. Chu chu kum 1996 a nia. Hetih lai hian Tuirial in a chim ram compensation la thei tur kha Kan sorkar hian uluk takin a survey a, thu chhuah te a siam a, chunga compensation rawn lak tum te chu chhungkaw 48 chiah a ni. Tuirial ina a chim tura compensation la thei tur an zawn chhuah leh a rawn dil te atanga survey an lak a, An hmuh chhuah chu chhungkaw 48 a ni. Vanduai thlak takin 1998 ah kan sorkar a tla a, mnf leh PC sor PC in in tangkawp khan min hneh a nih kha. Chuan 1999 ah kha tuirial khuah tur chungchang an han survey that leh khan sorkar inthlak hnua an survey that leh khan a hma kum lawka mi chhungkaw 48 chauh kha 1999 an survey that leh chuan 1026 ah an rawn pung tawh a ni. Compensation lak tum kha mnf sorkar an rawn pung hluai a. Kan hre vek a, sawi thui viau ngai lo khawpin hei hi chu a number tih loh a kal a history hrim hrim chu kan hriain ka hria. 1026 ah an rawn pung a, chuan compensation lak tumin a thawktu Nipco te kha an han tibuai tan chho a, ban te an siam a, an dang a chutiang an tih avang chuanin 2004 ah Nipco ho beidawng kha an haw tawp mai a ni. Compensation an dil zawng zawng kha an pek chuan Vaibel chhe 396 an nei atang khan an thawk zo thei dawn loin an hriat avangin beidawngin 2004 ah an haw a ni. Chuan 2008 ah Pathian khawngaih neiin Congress a rawn sorkar leh a, Congress in theih tawp an chhuah a, Kan pu, kan Chief Minister zahawm tak Pu Lalthanhawla te hoin leh ho ten theihtawp an chhuah Central an zu dil a, Vaibel chhe 1102 min rawn pe leh a ni. Chu chu 2008 a nih chu. Ta tang chuan bul an han tan leh a, mahsengin pawisa hi a involve nasat tawh avang hianin Buaina lian tak hi kan tawk ta tho tho a ni. 1996 a unit khat cheng thum leh naia 25 a min lei tir tura an chhut kha. Tihbuai hnuah chuanin unit khat cheng li leh naia 83 ah a kai chho ta daih mai a ni. A hma cheng thum leh naia 25 kha a hnu an tihchhiat a bul tan leh a nih dawn kha chuan a khuaptute khan current an hralhna tur kha a hniam thei tawh lo. Cheng li leh nai 83 a kai a ngai tawh a, chutiang chung chung pawh chuanin kan sorkar khan an khuah tir ta a, tun hi kan thleng ta a ni. Tichuanin An tihchhiat hma 1996 leh an tihchhiat hnu 2008 inkara unit khata current bill san kan chawi tur kan leina tur inthlauhna kha unit khat zelah cheng khat leh pawisa 58 a ni. Kha project kha tih khaw loin awm lo seng chuan tun ang em em hian electric bill hi kan chawi sang dawn lo. Mahse, tih khaw loa a awm avang khan kan electric bill chawi hi a lo sang ta. Tichuan, a sanna ringawt unit khat zelah cheng khat leh nai sawmriat ah nai 58 kha kum 2017 atanga 2024 inkarah chuan cheng vai bel chhe 36 leh point paruk pakua a tling tawh a ni. 2017 leh 2024 inkarah tuten emaw compensation an lak a, an tihbuai avang ringawta Mizo mipuiina current bill kan chawi belhkhawm hi vaibel chhe 36 leh point 60 pakua tling tawh. Vaibel chhe 36 hi a tlem lo a nia tiro. Kum khat zelah chuanin vaivel chhe 117 leh point 15 kan chawi. Kum khatah vaibel chhe 14 chuang kan chawi nih chu. Thla khatah thla tinin cheng nuai kua leh singa tun thleng hian kan la chawi phah a ni. Compensation latute kha lo hlawk ta viau pawh ni se a tuartu chu mipui kan ni. Tun thleng hian thla tin cheng nuai kua leh singa hi kan la chawi char char a nih chu mipui te hian. Chuvangin ram rorel tu tha leh tha lo mipui leh thangthar te hian kan hriat tha in ka hria. Mahni chanchinbuah mikheng zawktu pakhat a awm a. Chu chu kan Minister hlui za awm tak, Sports Minister hlui za awm tak ina a sawi kha a nia. Mnf chu hnam party kan ni a, kan hotute rorelnaah leh ram rorelnaah pawh a lang a ni tih hi chanchinbuah Pu Robert Romawia kan Minister hlui za awm tak thusawi an rawn tihchhuah hi ka hmu a. Chuvang chuanin khalai point pahnih kan sawi atang ringawt pawh khan a hre thelh mang e ka ti ve ni. Tin, thil hi dik lo deuh taka sawi huai deuh deuh pawh hi an awm a, an sawi an sawi hi chuan tute emaw kha mite thusawi chawk lo hria an awm khan tak tak emaw hi an ti fu thin a. Chuvang chuanin kan thalai leh Mizo mipuite pawh hian a tak tak ram chin deuh hi chu tlema ngaihtuahna kan hman zual deuh hi a tul meng aw tih hi ka ngaihtuahna awm a, chuvangin vawiina kan thusawi pawh hi helai kan mite hi chuan kan ngaihtuahna tak tak deuha kan ngaihtuah a, khawimaw hmuna kan sawina ah pawh kan hriatna tizautu leh mite hrilhtu atana kan hman pawh hi a tulin ka hria a ni. Thla tina cheng nuaih kua leh singa chuang Kan chawi phahna chhan hi compensation latute vang kha a ni tih pawh hi sawi nawn fo ila thain ka hria, sualin ka hre lo. Referral Hospital te hi kan hotute sul hnu a ni tih hi hriat ngawih ngawih tulin ka hria. Chu chu kan sawi tel duh a. May ni 22 1997 ah India Prime Minister IK Gujral Mizoramah a rawn kal a. Chuta kan party hruaitu May ni 22 1997 a nih chu India Prime Minister in Mizoramah Aizawl-ah lo kal a. Chuta kan party hruaitu kan President kan Chief Minister zahawm tak te Pu Lalthanhawla ten dilna an lo thlen chu Central University Mizorama neih a ni. Pahnihna chuanin Referral Hospital Mizorama neih a ni. Pathumna chuan BADP, Border Area Development Project, Burma lam site-a neih ve a ni. Hetih lai hian Bangladesh lamah chuan BADP hi kalpui a ni tawh a. Burma lam site-a BADP kalpui ve a ni. Hei hi a hlawhtling vek a ni tih hi a hretu chu Mizo mipuite kan niin ka hria kan hotute dilna lo thlen hi. Pakhat theuh pawh hi darkar khat sawi deuh thaw a ni ang a, marawh chu Referral Hospital chauh hi rilruah vawiinniah chuan a awm a. Kan sawi ang khanin Sangzakual 97 ah kan Congress hruaituten Central Prime Minister hnenah Referral Hospital kan neih theihna turin dilna bakah project an lo theh lut a, chutiang chuan an kalpui a ni. Mahsengin, vanduai thlak tak mai nichin a ka sawi ang khan, 1998 ah PC leh mnf tang dun khan Congress min keuh tlu a, Congress sawrkarna kha lehthalin a awm a, PC leh mnf khan sawrkarna an siam dun a, chutah chutah chuan 1999 ah chuanin Referral Hospital a khum 300 awmna turin vaibel chhe 40 a bul tanna tur an rawn pe a ni. Kan la mithla thei ruai ruaiin ka ring a, hei kan senior tak tak te an awm a. Tah chuanin khum sawmthu 300 awmna tura vaibel chhe 40 an rawn pek atang khan quarter an sa a ni. A main building ber kha sak awm tak a nia, sak bul tanna ni awm tak a nia lai khan contract insem daih zai thei zawng an thinlungah a awm a nih ka ring a. Quarter khan sa ta vak mai ni kan la mithla theiin ka ring. Chuan Central khan fund an rawn pet thei ta lo a ni. An rawn en dik thin a, Mizoram sorkar khan tih lawm an tum a, damlo der te an dah a, ka la hreng an hming pawh hi ka la ziak tlar vek a mahse ka sawi lo ang a, khalaia damlo der ho pawh kha an hming leh an khua leh an kum zat kha ka lehkhabu ah hian ka la ziak nual hlawm a ni. Chuan quarter kha an sat a, nu vaibel chhe 40 kha An hmang zo tawh bawk si. Tihngaihna a awm tawh lo, khum 50 ah an tla thla a, Central train rawn en dik thin a, tihngaihna thlawt a awm lo a, 2005 a tawp ta tawp a ni. Chuan 2005 a tawp khan hnimin a bawh nasa tih kha in la hria in ka hria, kan hotute hi chu va kal thin a in ni. Hrui dukin in building zawng zawng a bawh a, hmun phiah nen a kara keu kuak chawp ngaia luh ngai khawp hian a awm hman a ni. A rem hre deuh pakhat kha chuan ar vulh nan a lo hmang a, a room pakhat kha ka la hre reng kan va tlawh Pu Rohluna ho hi kan ni nghe nghe ka tih lai khan chuan kan va tlawh a, pakhat kha chuan ar vulh nan a hmang chu chu a rem hre ber pawl a ni. Chuan 2005 an ti tawp a, 2008 ah Congress a sorkar leh a, bul kan tan leh a ni kan hotuten. Kan President theih tawp chuan a zu bei a, bul a rawh a zu tan a, in la hria em, kan la hre thei em, kan mitthla theih ka ring. 2009 ah a thenkhat samfaiin Pu Zira kan Home Minister zah awm tak hoin Third IR training lo chhuak te a luah tir a nih kha. Thawkhat lai phei kha chu Falkawn mipuite nen pawh engemaw in hriatthiam loh nan neih laih kha in la hre theiin ka hria. 2009 ah mnf ho ina an hlui hlawn tawh kha samfaiin Third IR Battalion rawn luah turin samfaia luah tir an ni a. Tichuanin 2012 ah kan hotuten theihtawp an chhuah vangin Vaibel chhe 189 Central-in Referral Hospital siam that lehna turin min rawn pe leh a ni. Chuan khum 150 awmna turin theihtawp an chhuah a, 2018 ah an hawng a, tunah chuanin doctor zir theihna tur ten peih a ni tawh a. Kan hotute hnuhma hi a chhuan awmin a ropui hle a ni. Mnf han sorkar a 2018 ah Congress sorkar laia doctor zirna tur thlenga lo buatsawi tawh peihfel hawn bul tan tawh bakah khawl tha tinreng leiin an thuam tha a ni. Chumi khawl tha tinreng leia an thuam that hmang chuan Covid 19 an han hmachhawn a tiro. Covid 19 an han hmachhawn a buai lai hi mnf Sorkar na tur atana Pathian remruat a ni tiin an sorkar kha buai hmachhawn thiam nia an han inngai a. Mi bungraw lei sa engkim hmachhawp sa vekin Covid 19 lo thleng kha an hmachhawn a ni. Mahnia chanchin bua ka hmu a, in hmu em ka hre lo va. Pu Robert Romawia kan Minister hlui zah awm tak bawkin a a sawi. Kut phuar a kan awm lai hian min chhui se, case te hi min neih tir rawh se engmah kan nih loh lai hian tih kha chanchin buah ka lo hmu a ni. Congress hun lai ni se hi kan ti khawp mai a tiro. Zpm hian Mnf ina hetia an chon hi an chhang ngam lo nih chuanin mnf ang lek nih an tum tihna a ni ang. Chuvangin an chhang ngei turah ka ngai. Covid 19 hmachhawnna tur atana mask an lei ringawt te kha zpm hian chhui rawh se. Chhui tur hi a tam lutuk. Kan kawmthlang lawkah pawh khu building an hotupa in a sa a, Pawisa release tawh leh a building sak te khu a in milem tih te hi zpm hian chhuai se. Treasury ah pawh khi Lianchhiari run tia mi an sak khi, khing te khi estimate leh drawing te en seng, a chhawng te khi a kim leh kim loh te hi zpm hian chhui se, an cho ang ngeia an ti let, an cho ang ngeia case te siama an chhui lo a nih chuan mnf ang vela rorela mi tlemte hausakna insiam an tum tihna ah kei chuan ka ngai. Chuvang chuanin an chhui ngei tur a ni, an cho ang ngei hian an chhui lo a nih chuanin Pathian leh mipui zarah Sangni leh Sawmriat leh 28 ah khan sorkar venga keimahniin kan ti mai dawn a ni lo mi Pu Hrang Chuang te rawh. Chuvangin mi hi kan va huat vang a ni lo, case hi nei se kan ti a ni lo, kan ram leh hnam hi tha takin kal se, engkim hi a nih tur ang hian ni se tih kan duh avang hianin kan mihringina kan tih chak loh pawh hi ram leh hnam avang hian kan tih te pawh hi a tul ve a ni. Chu chu engpawh ni se first ah a hmasa berah kan ram leh hnam kan dah ang a. Tih tur tul pawh kan tih ve hi a ngai ang. Kan hotute hi an tha in ka hria a, Pathian khawngaihna zarah hotu tha tak tak kan nei a. Kan President te, kan Senior Vice President te, kan Treasurer, kan Elected OB tam tak zui tlak kan nei, kan party kan van nei em em. Tun hma kum tam takah Kan ram leh hnam tan thil tha tinreng an lo ti tawh a, department khatin a thil tha an tih ringawt pawh hi sawi tham fe ni. A chhut duh mi tan chuan tui chungchang ringawt pawh hi ngaihtuah ila, Mizoram khaw khua zawng zawng thingtlang leh Zokhua leh Aizawl khawpui thleng hian vawinia hianin kan PHE department hian 2018 a zawhna ka hmuh atang hian tui hi an lo pe kim deuh vek tawh thingtlang khua Zokhua zawng zawngah hian mahni inah connection pe vek lo mahse khaw chhungah chawina tur hnaiin an lo chhawp chhuah vek sak vek tawh a ni. Chutiang khawp chuanin Department pakhat han en ringawt pawh hian kan hotute hmalakna hi a tha a ni. Nichina kan sawi ang khan Central University te, Referral Hospital te thleng pawh hian kan hotute sul hnu vek a ni. Tuten awmaw engmah an thawk lo tia min sawi ang chi hi chu a ni lo a ni tih tia kan ngaihtuahna atang pawh hian a hriat theiin ka hria. Chuvang chuanin 2028 ah Pathian khawngaihnin kan han inthlang leng a, hotu tha zui tlak kan nei. Corruption laka mi fihlim tute emaw ta ei sak mai mai duh tur ni lo mihring tha kan nei a, chutianga kan inbun chhoh chuan Pathian leh kan mipuite zarah sorkarna hi kan chang leh ngei ang tih hi ring nghet ang u. Kan ram leh hnam tan tun hi Congress nih Na hun a ni. Bjp hmalakna nasa tak kan hria a, keini ang minority tana bjp ni lo, bjp min eichhiat tumtute lo danna tur atan kan ram leh kan sakhua veng him tur leh ven himna tur atana dinhmun tha ber chu Congress party lo nih hi a ni. Ka lawm e.